Apocrypha chhiar chhunzawmna, Ezra lehkhabu pakhatna bungrukna atangin Temple sak tan thar leh Daria rorel kum hnihnaah chuan zawlnei Hagaia leh Idova fapa Zakaria ten Judai leh Jerusalem-a Judate hnenah Lalpa Israel Pathian hmingin thu an hrilh a. Sealtiela fapa Zerubabela leh Jozadaka fapa Josua chuan Jerusalem-a Lalpa in chu an sa tan leh a. Zawlneite chuan an thlawp zel a, chu veleh Suria leh Foiniki ram awptu Sisina chu Satharabuzana leh a thawhpuite nen an lo kal a. He hei hi din leh tur leh a chung khuah engkim siam theihna tu nge pe che u, in satute chu tute nge ni? an ti a. Nimahsela saltang lo kir leh te hnenah chuan Lalpa a awm a, Juda upate chu a veng a, Lal Daria hrilh a, a chhanna hmuh leh hma chu temple an sak chhunzawm an khap lo. Hei hi Suria leh Foiniki ram awptu Sisina leh Sathabuzana an thawhpui Koel Suria leh Foiniki thuneituten Daria lehkha an thawn lak chhawn chu a ni. Lalber Daria, chibai kan buk a che. Lal zahawm ber hian lo hre rawh se. Judai ram leh Jerusalem khawpui kan tlawh a, chutah chuan Saltang kir leh Juda upa hoten Lalpa tan inthar ropui tak, lungchher tha tak tak leh banga khan chhuk chhuangin an sa lai kan hmu a. An hna a kal chak hle a, an thawk sawt em em chungin an uluk a, an hna pawh a mawi khawp mai. An hruaitute chu temple sa tha tur leh a lungphum te phum turin tu nge thu pe a, i hnena kan rawn thlen theih nan an hruaitute hming pawh kan zawt chhuak a. Hei hi an mi chhanna chu a ni. Lei leh van siamtu Lalpa chhiahhlawh te kan ni e. Kum tam tak a ni ta. He in hi Israel lal ropui tak leh chak takin a sa a, a thuam nghal a. Nimahsela min thlahtute chuan van Lalpa, Israel te Lalpa chungah thil an tisual a, Babulon lal chu a hneh tir a, temple chu a thiat a, a hal tir vek a. Mite chu Babulon a salah an hruai a, Lalkura Babulon lal a lo nih kum khan temple sak that leh tur thu a pe a. Nebukadnezaran Jerusalem atanga rangkachak leh tangka rawng pung bel a lak, ama temple-a a dah te chu a la chhuak a. Zerubabela leh ram awptu Sesbazara a hlan a. Heng bungbel zawng zawng hi Jerusalem temple a dah tur leh Lalpa temple chu a hma a mi ang ngei a sa leh turin thu a pe a ni. Tin, Zerubabela chu a lo kal a, Jerusalem-a Lalpa in lungphum te chu a phum a, chuta tangin tun thlengin in sak chhunzawm zel a ni a, zawh a la ni lo, an ti a. Chuvangin Lalber duh zawng a nih chuan Babulona lal thu hlui dahkhawmna zun ni sela, Lalkura thu ngeia Jerusalem-a Lalpa Temple hi sak a nih leh nih loh hmuh chhuah ni sela, kan pu Lalber chuan he thu-ah hian a duh zawng chu min han hrilh rawh se. Lalkura thupek zawn chhuah a ni. Laldaria thuin Babulon thu hlui dahkhawm chu an zawng a, Lal in Media biala Ekbatana kulh-ah thu ziak zial chu an hmu chhuak a, a thu chu hei hi a ni. A rorel kum khatnaah Lalkura chuan Jerusalem Lalpa in inthawina an hlan fona chu sak that tur thu a pe. Hlam nga a sang, hlam nga a zau, a bang lungchher tha thuah thum, an ram thing zai phel thar a thuah, sum sen tur zawng zawng pawh lal sum atanga pek tur, Lalpa in a rangkachak leh tangka rawbung bel thianghlim, Jerusalem atanga Nebukadnezzar-a'n a lak chhuah, Babulon-a a rawn lak te kha, Jerusalem Temple-a a awmna ngeia dah kir tur. Hna chhunzawm tura Lal Daria thu pek. Tichuan, Daria chuan Suria leh Foiniki ram awptu Sisina te, Sethar Bosenaia te leh an thawhpui Koel Suria leh Foiniki ram awptute chu Jerusalema han inrawlh lo tur leh Lalpa rawngbawltu Zerubabela, Judai ram awptu leh Juda upate chu Lalpa in a hmun a hmun ngaia sak that phal turin khauh takin thu a pe a, sak that leh vek tur a ni. Lalpa in chu sak zawh a nih hma chuan Saltang Judai rama kir te chu kawng engkim a puih tur an ni. Koel, Suria leh Foiniki ram chhiah atangin heng mite hnenah hian Lalpa hnena an inthawina tur thil pek pek ziah tur a ni. Bawngpa te, Berampa te, Beram no te an lei nan ram awptu Zerubabela hnena pek tur a ni. Chutiang bawkin Huit te, Chi te, uain te, olive hriak te, kum tin Jerusalem-a puithiam ten an nitin mamawh an sawi ang chu sawi nawn ngai lo a pek tur a ni. Kei leh ka fate tan chungnung bera Pathian hnena uain an hlan a, a malsawmna min dilsak theih nan heng zawng zawng hi pek ngei tur a ni, tiin hetiang hian thu a pe bawk. Heng a chunga thupek awih lotu emaw, thlahthlamtu emaw chu an inkhan an inkhan chhuk lak chhuah a, chuta khaihlum tur a ni. A in leh lo chu lal ta tur a ni ang. Jerusalem-a biak thin Lalpa chuan tu ram pawh, lal tu pawh, a insak titlawlh tu in emaw, tihchhiat tum emaw chu nuai bo rawh se. Kei Daria, lal hian thupek hi zawm kim vek turin thu ka pe e, tiin. Bung sarihna, Temple hlan. Lal Daria thupek ang tak chuan Koel Suria leh Foiniki ram awptu Sisina te, Sethar Bezonaia te leh an thawhpuite chuan an ti a. Fimkhur takin hna thianghlim chu an enpui a, Juda upate leh hotute chu an pui a, Zawlnei Hagaia leh Zakaria ten an fuih bawk a, thawktute chuan hna an thawk chak hle. Israel-te Lalpa Pathian thu ang leh Persia lal Kura te, Daria te, Artezerzia te rem tiin an sa zo ta a. Daria lal kum rukna Adar thla ni 23 ni chuan in chu an peih fel a. Israel mi, puithiam te, Levia chi te leh midang saltang kir leh an zinga lo tel te chuan Mosia dan bu a thupek zawng zawng chu an ti a. Lalpa Temple hlan nan bawng paza, Beram pa 200, Beram no 400 leh Israel thlah hnam 12 hruaitute hming kim kel 12 an hlan a. Mosia lehkhabu a thupek angin puithiamte leh Levia chite chu an thuam inbelin Israel-te Lalpa Pathian rawngbawlin a chhungkua indawt dan ang khan an thawk a, kawngkhar vengtute pawh kawngka tinah an ding a. Kalhlen kut hman. Israel mi saltang lo kir te chuan a kum leh thla hmasa ber ni sawm ni li ni chuan kalhlen kut an hmang a. Puithiam te leh Levia chi te chu an inthian thianghlim a. Chu mi tum chuan Levia chi te tih loh chu an inthian thianghlim lem lo. Levia chi te chuan saltang lo kir zawng zawng tan leh an puithiam unau te tan leh anmahni tan kalhlen kut sa chu an talh a. Israel saltang lo kir zawng zawng chuan kut sa chu an ei a. Lalpa chu chibai an buk a. Chu rama hnam dang awmte tih dan lakah an inthiar fihlim a, ni sarih chhangdawi dim tel loh kut an hmang a. Asuria lal thil tum chu an lam tang zawng a hersak leh an hnathawh a puih avangin Lalpa, Israel-te Lalpa hmah chuan hlim takin an awm a. Bungriatna. Ezra'n Jerusalem a thleng. Heng hnu hian Persia lal Artaxerxes lal laiin Babulon atangin Ezra a lo kal a. Ani hi Seria fa a ni a, a pute chu Arona thlengin a chhui Arona thlengin a chhui thei. Hetiangin Seria, Ezeriam, Ezeriam Chelkia, Selinoa, Ahituba, Hamaria, Ezia, Marerotha, Zarasa, Davida, Boka, Abisua, Finesa, Eleazara, Arona. Ezra chu mithiam tak, Israel Pathianin Mosia dan a pek hre deuh mai mi a ni. Lalin a ngaisang hle a, a dil apiang a ngaihtuah sak a, Artaxerxes rorel kum sarihna, thlangana ah Israel mi thenkhat puithiam te, Levia chi te, Temple hla satute, kawngkhar vengtute leh Temple rawngbawltute chuan Jerusalem-ah an rawn zui a. Lalpan tluang takin a kaltir a, Ezra chuan Lalpa dan leh thupekte chu a hre seu a, a nep nawi lamin a hria a. Chuvangin Israel-te chu dan leh thupekte chu a zirtir thei a ni. Lalin Ezra lehkha a pe. Hei hi Lal Artaxerxes thupek puithiam Ezra, Lalpa dan thiam mi hnena a hlan chu a ni. Lal Artaxerxes chuan puithiam Ezra, Lalpa dan thiam mi chibai a buk e. Phal takin thu ka pe ta, ka ram puma Juda mi tu pawh puithiam te, Levia chi te, a duh apiang i rualin Jerusalem-ah an lo kal ka phal e. Kei leh rorel pawl Lalthian tih pasarih te hian a duh apiangin an zui che kan phal ta a ni. Judai ramah leh Jerusalem-ah Lalpa dan an zawm tha emaw han en rawh se. Kei leh rorel pawlin Israel Lalpa hnena thil pek kan tiam hi keng sela, rangkachak leh tangkarua Babulon-a awm Lalpa ta te hi keng tel bawk rawh se. Israel miten an Lalpa temple atan an pek te nen, rangkachak te leh tangkarua te pawn te pawh bawngpa te, kelpa te, beramno te leh thil tul dang lei nan la khawm rawh se. Jerusalem-a Lalpa maichama thil hlan atan. In Pathian duhzawng ang takin rangkachak leh tangkarua chu nang leh i thawhpui ten tha in tih ang angin hmang ula, Lal sum dahna ata Lalpa bungbel thianghlim te chu Jerusalem Temple-a hman atan i kutah dah a ni ta. La la Temple rawngbawlna atan i mamawh tur tul dang pawh la ang che. Koel, Suria leh Foiniki ram lal sum enkawltute chu Kei Lal Artaxerxes hian thu ka pe e. Puithiam Ezra, Pathian chungnung bera dan thiam mi hian a dil zat zat tangkarua 20 kg 3400 thlengin wheat tin 2000 leh uain tin 120 thlengin pe rawh u. Chi phei chu a duh zat zat Pathian chungnung bera chawimawi nan a dan phut ang ti thlap turin fimkhur ula, Kei leh ka hnu a lal lo awm tur chungah a thin ur ngai loh nan uluk takin ti rawh u. Puithiam te, Levia chi te, Temple hla sami te, kawngkhar vengtu te, Temple a rawngbawltu te leh he Temple hotu ni ve midangte lakah chhiah phut tur a ni lo. An chungah phurrit tuman an nghat tur a ni hek lo. Nang Ezra, Pathian atanga finna la chhuak hmangin Suria lal leh Foiniki rama in Pathian dan anga khawsa te chunga thu nei tur te, an thu rel tur te in rorel tu te ruat la, nangmah ngeiin a hre lo te zirtir ang che. In Pathian dan leh kan ram dan bawhchhia zawng zawng chu thah emaw, chawitir emaw, ram atan hnawhchhuah emaw, hrem dan chi hrang hrang emaw a hrem tur a ni. Ezra'n Pathian a fak. Ezra chuan, Lalpa chu fakin awm rawh se. Jerusalem-a Lalpa in a ropuina ti thar leh tura Lal thuthlung ti hertu chauh chu fakin awm rawh se. Lal leh rorel pawl, Lal thian leh a sorkar hotu lian ten mi ngaisang a, Lalpa kan Pathian chuan mi ti huai a, ka ruala kal turin mi tam tak ka hmin thei ta a ni, a ti a. Saltang kir te. Artizerxia lal laia Babulon atanga Jerusalem-a Ezra ruala kal ve an chi leh hnam then puipa te chu heng te hi an ni. Finnea thlah a mi Gersoma, Ithamara thlah a mi Gamaela, Davida thlah a mi Sekhania fapa Atusa, Faroa thlah a mi Zakaria leh a chipui mi 150, an hming chhinchhiah tak te chu. Pahat Moab-a thlah a mi Zaria fapa Elisona leh a ho mi 200, Zatua thlah a mi Jezelua fapa Sasenia leh a ho mi 300, Adina thlah a mi Jonathana fapa Obetha leh a ho mi 250, Elama thlah a mi Gotholia fapa Jesia leh a ho mi 70, Zefatia thlah a mi Mikaela fapa Zareia leh a ho mi 70. Joab-a thlah a mi Jehriel-a fapa Obadia leh a ho mi 220, Badia thlah a mi mi Josafia fapa Asalimotha leh a ho mi 60, Nabaia thlah a mi Bebaia fapa Zakaria leh a ho mi 70, Azgada thlah a mi Hakathana fapa Johana leh A ho mi 100, Adonika thlah a mi Eliafalatusa thlah an ti bawk, Jeuela leh Samsona leh an ho mi 70, Bigvaia thlah a mi Istelkurusa fapa Uthaia leh a ho mi 70, heng hi a nakin hnu a lo kir an ni. Temple a thawk tur puithiam leh Levia chi. Theras luiah an za in ka ko khawm a, ni thum kan awm a, ka han chhui ngun chuan puithiam leh Levia chi pakhat mah an lo tel ve lo va. Tichuan an hotu fel deuh deuh mi sawm Eliazara, Iduela, Masmasa, Elnathana, Sameia, Zortithisa, Nathana, Amnatasa, Zakaria leh Moselemusa te ka chah a. Tangka in hotu Idoa hnena kal a, Idoa leh a thawhpui tangka vawngtute chu kan Lalpa in a rawngbâwl atan puithiamte tir turin ka ngentir a. Pathian hruaiin mi fel tak tak, Malia thlah Levia chi, Seribia leh a fate leh a laichinte mi 80, Hamania thlah Hasabia leh Amona leh a nau Jesua, an fapa 20 te nen an rawn tir a. Levia chi te pui tura Lal Davida leh a upa ten an ruat ho thlah Temple rawngbawltu mi 22 an lo tel bawk a, an hming ziak fel vek a ni. Ezra ho a tawngtai leh chu ngei. Chu mi hmunah chu mi hmunah chuan him taka kan fate leh kan thuamphur ram te nen min hruai turin Lalpa hmaa chawhngeiin tawngtai rawh u tiin thu ka puang a, Kan hmelma te laka min veng tur kan rual a kal atan sipai rual leh sakawr chungchuang mite lal han dil chu ka zak a ni. Kan Lalpa ngaitute chu mal a sawm a, amah ringtute chu a veng thin, tiin lal ka lo hrilh tawh si a. Lalpa chu min veng turin kan ngen leh a, kan tawngtaina chu min chhang ta a. Temple tana thil pek. Puithiam zinga hotu deuh deuh Serabia te, Hasabia te leh midang 10 ka thlang chhuak a, Temple a hman tur rangkachak leh tangkarua, lal te, a rorel pawl te, sorkar hotute leh Israel miten an pek chu ka buk chhuak a. Puithiam ho chu ka pe a, a zat hetiang hi a ni. Tangkarua kg sangriat zariat 40, tangkaraw bungbel kg 590, rangkachak kg 590, rangkachak berhbu 20, dar tha mi rangkachak ang 12. An hnenah, Lalpa tana serh hran in ni a, heng bungbel te leh Lalpa hnena thutiam hlen nana pek tangkarua leh rangkachak te pawh hi thil serh hran an ni a, Jerusalem in thlenpui hma chu fimkhur takin veng rawh u. In thlen hunah puithiam awmna pindanah puithiam leh Levia chi puipa te leh Jerusalem Israel puipa te hlan ang che u, ka ti a. Tichuan puithiam te leh Levia chi te chuan tangkarua te, rangkachak te leh bungbel te chu an kawl ta a, Jerusalem temple ah an keng ta a. Jerusalem a kir thu. Thla hmasa ber ni 12 niin Tharasa lui chu kan chhuahsan a, Lalpan min hum a, kan zinga a tel ve avangin Jerusalem khua kan thleng ta. Kawng tluanin hmelma lakah min veng a, him takin kan thleng thei ta a ni. Ni thum kan cham a, a ni li ni chuan temple ah kan kal a, tangkarua leh rangkachak chu kan buk a, Uria fapa Marmathia kan hlan vek a, Finesa fapa Eleazara te Levia chi mi pahnih, Jesua fapa Josabdua leh Sabanua fapa Moetha pawh an awm ve a. Engkim kan chhiar a, kan buk vek a, a buk zat chu ziak a chhinchhiah fel nghal a ni. Saltangkir te chuan Lalpa, Israel te Pathian hnenah inthawina, Israel mi zawng zawng tan bawngpa 12, berampa 96 leh beram no 72 an hlan a. Remna inthawina atan kel 12 nen Lalpa hnenah an hlan a ni. Lal thupek chu Koel Suria mi Foiniki lal sum kawltute leh ram awptute chu an pe a. Heng miliante hian Judate leh Lalpa Temple chu an ngai ropui ta hle a. Heng hnu hian hruaitute ka hnenah an lo kal a, Israel mi puipa te, puithiam te, Levia chi te lamin he rama hnam dang Kanaan mite, Hit mite, Periz mite, Jebus mite, Moab mite, Aigupta mite, Edom mi bawlhhlawh te lakah an invawng hrang lo. Anmahni leh an fapa ten heng ho fate nupuiah an nei a, hnam thianghlim hi hnam hrang hrang he rama chengte nen hian an inchawhpawlh ta a ni. Hruaitute leh miliante a tir atangin he thil sualah hian an tel ve a ni, a rawn ti a. Chu chu ka hriat ve leh ka puan te leh ka silhfen thianghlim chu ka pawt thler a, ka sam leh ka khabe hmul ka pawt bawk a, pawi ti leh mang angin ka thu ta a. Tlai lam thil hlan hun thlengin he thil sual hi pawi tiin ka thu a, Israel Lalpa thu in an thinlung a khawih sak Israel Lalpa thu in an thinlung a khawih sak te chu an lo kal a, chaw ngheia ka thu chu ka puan thler sin chungin ka tho va, ban pharin Lalpa hmaah ka tawngtai ta a, Lalpa, i hmaah hian ka zak hle mai, a ngaihna pawh ka hre lo. Kan sualte chu keini aina sang a, van a tawng ta hial e. Min thlahtute atang tawh rengin hetianga sual kan ni. Keini i mite hi kan sual tak maw a ni? Min thlahtute sual avang leh keini pawh kan sual avangin kan laichin te, kan lalte leh kan puithiamte nen ram dang mite lal kutah kan awm ta a, min that a, min rawk a, tang turin min hruai a, vawiin thlengin kan tlawm der a ni. I Temple thianghlima Israel hming keng zel tura kuangbang tlem te min zawh a, sala kan awm lai khan min enkawl a, ei tur min pe a, kan hnam meichher i ti eng leh ta a. Sal kan nih lai pawhin nangin min hlamchhiah lo, Persia lalte min duhsak turin i ti a, chaw min pe zel a. I Temple ropui i din that tir a, a chim chhe tawh Jerusalem pawh i din tir leh a, he Juda ram leh Jerusalem ah hian bul nghet min pe ta. Tunah Lalpa, heng zawng zawng min tihsak hnu hian eng nge kan sawi tak ang? I chhiahhlawh zawl nei te hmanga i thupek te kan bawhchhiat leh tak hi ram inluah tur a cheng te chu khawvel mi deuh mai an ni a. An thil tih tenawm tak tak te chuan an inti bawlhhlawh te chuan an inti bawlhhlawh zo tawh a ni. Ram bawlhhlawh a ni tawh. Anni ho nen inneih pawlh hlek suh u. He rama chen hlen in duh a, in thlah te thlenga nuam taka khawsak in duh chuan anni nen eng kawngah mah inkawngkaihna nei suh u tiin min hrilh a. Kan sual avanga min hrem nek hnu pawh hian Lalpa, kan phu tawk aia nepin min hrem a lo ni a, min la zuah hi. I dan chu kan bawhchhe leh ta. Kan vela heng misual ho te nen kan lo inneih pawlh leh tak hi thlah pawlh nei lo hming dai vang vang chimit thak khawpa min sawi sa em chuan i lo thinrim lo. Israel te Lalpa, i va rinawm em? Mi i la zuah fo hi. Kan sualna hi i hnenah kan rawn inphawrh e. I hnena lo kal ngam awm pawh kan ni lo, a ti a. Inneih pawlh ban dan tur. Temple hmaa Ezra chu bawkkhupa tap leh sual inphawrh chunga a tawngtai lai chuan Jerusalem-a mi tam tak, a pui a pang, a hmei a pa an lo kal khawm a, anni pawh chu lungchhe takin an tap ve ta a. Heng kan hnam dang nupuite hi an fate nen hnawtchhuak vek turin Lalpa hmaah chhia i cham ang u. Lalpa dan zawmtute leh nangni tha in tih ang chu kan ti ang. A titu tur in ni e, kan thlawp tlat ang che a, tih tur tul ti lang mai rawh, an ti a. Tichuan Ezra chu a tho a, Puithiam leh Levia chi hruaitute chu Israel mi zawng zawng nen an hnam dang nupuite ma turin chhia a chham tir a. Bungkuana Temple tual ata Ezra chu a kal a, Eliasiba fapa Johana chenna pindanah a lut a. Chutah chuan chaw pawh ei lo, tui pawh in loin Israel mite dan bawhchhiatna rapthlak tak chu a vei zan khua a. Saltangkir zawng zawng chu Jerusalem-a kalkhawm turin Judai ram pumah leh Jerusalem khaw chhungah thu an puang a. Ni hnih ni thum chhung a lo thleng lo chu ngaihtuahtu upate thurel angin Temple-a an hman atan an rante man luihsak an ni ang a, Saltangkir ho zingah an tel ve phal a ni tawh lo ang. Ni thum hnu, thlakuana ni 20 ni chuan Juda leh Benjamin chite chu an vaiin Jerusalem-ah an lo kal khawm a. Temple hma tual zawlah chuan an awm khawm a, thla a sik tawh avangin vawt tiin an khur an khur hlawm a. Ezra chu a ding a, an hnenah, Dan in bawhchhia a, hnam dang nupui in nei a, Israel thiam lohna in tipung a ni. Tichuan, tunah, min thlahtute Pathian hnenah thu dik sawiin inphawrh ula, a duhzawng ta rawh u. Kan rama hnam dang mite lakah inthiar in inthiar fihlim tur a ni. In hnam dang nupuite chu hnawt chhuak rawh u, a ti a. Pungkhawm chuan an vaiin an chhang a, an au a, I sawi ang chuan kan ti nang e, hei kan thahnem si a, thlasik lai a ni vei nen tualah kan awm reng hlei thei lo e. He thil hi ni hnih khata tihfel mai mi a ni lo, kan zingah a khawih tur kan tam emai. Kan hotute hetah cham sela, kan zinga hnam dang nupui neite chu Mahni khaw upate leh roreltute rualin rawn inlan rawh se, tichuan Lalpa thinurna chu kan ti tawp thei mahna, an ti a. Azazela fapa Jonathana leh Thokanua fapa Hezekia te chuan heng thu tlu hi an bawh zui a. Mesulama te, Levia te, Sabethaia ten an relpui a, Saltangkir te chuan thil an chhui chhuak vek a. Ezra chuan hnam dang hnam tin hotute zing ata mi a thlang chhuak a. Thla sawmna a thla thar ni chuan an chhui tan ta a, hnam dang nupui neite chu thla thum chhungin an chhui chhuak vek a. Hnam dang nupui neite. A chi chi a thliarin heng hi hnam dang nupui a nei hming chu an ni. Puithiam ho zingah Jozadaka fa Josua leh a unau thlah zinga mi Maaseia, Eliazara, Zariba leh Jodana. An nupuite chu mak an tiam a, an sual thawi nan beramte an hlan a. Imera thlahte zinga mi Hanania, Zebedaia, Manesa, Semaia, Zehiela leh Azaria. Pasura thlahte zinga mi Elioanaia, Manseia, Ismaela, Nathanaela, Okidela leh Eliasa. Levia chite, Jozabada, Simea, Kelaia, Kelita an tih bawk. Pathahia, Juda leh Jona, Hlasa mite zinga mi Eliasiba leh Bakhura, Temple vengtu zinga mi Saluma leh Telema, midang Parosa thlah zinga mi Ramia, Izia, Malkiza, Mileloa, Eleazara, Asebia, Benaya, Elama thlahte zinga mi Mattania, Zakaria, Jeriela, Abdia, Jeremotha leh Eliza. Zatua thlahte zinga mi Elioanaia, Eliasiba, Othonia, Jeremotha, Zabada leh Zaradaia. Bedaia thlahte zing a mi Jehonanana, Hanania, Zabaia leh Emathisa. Bania thlahte zinga mi Mesulama, Maluka, Adaia, Sahuba, Seala, Zeromotha, Adia thlahte zinga mi Naathua, Masasia, Lakunua, Naidua, Bekas, Pasumia, Sestheila, Belnusa leh Manesesa. Anana thlahte zinga mi Elianasa, Asaia, Melkia, Sabaia leh Simon Khosemasa. Hasuma thlahte zinga mi Matenaia, Matata, Zabada, Eliafeleta, Manasea leh Simeia. Bania thlahte zinga mi, Jeremia, Madhaia, Amrama, Joela, Mamdaia, Bedeia, Vania, Karabasiona, Eliasiba, Makhana, Bedaia, Eliasisa, Binuia, Elias. Elialisa, Simeia, Solemia leh Nathania, Ezora thlahte zinga mi Sasaia, Azarera, Azarela, Azaela, Semaia, Amaria leh Josefa, Beboa thlahte zinga mi Matithia, Zabada, Idoa, Joela leh Benaia. Khing mite khian hnam dang nupui an nei a, an ma a, an fate nen an hnawt chhuak ta a. Mipui hmaah Ezra'n dan bu a chhiar. Puithiam te, Levia chi te leh Israel mi naran tam tak chu Jerusalem leh a chhehvelah in lo an beng bel a. Thla sarih chhungin Israel mi dangte pawh mahni chhuahna khua theuhah an awm fel a. Chu mi thla thar ni chuan Temple luhna kawngka chhak lam tualah chuan an pungkhawm a. Dan thiam mi Ezra, puithiam lalber chu Lalpan Mosia hmanga Israel mite dan a pek bu chu phawrh turin an ngen a. Thla thar ni chuan mipui zawng zawng a hmei a pa leh puithiamte hriat atan dan bu chu an rawn la a. Temple luhna kawngka tualah chuan khawvar tir atangin chhun lai thlengin an chhiar a, an vaiin ngun takin an ngaithla a. Puithiam Ezra, dan thiam mi chu thingphel dawhkan an siamah chuan a ding a, a ding lamah Matathia te, Samusa te leh Anania te, Azaria te, Uria te leh Hezekia te, Baal Sanusa te an ding a, a vei lamah Pedaia te, Misaela te, Malkiza te, Lotha Subusa te, Nabaria te, Zakaria te an ding a. Ezra chuan dan bu chu a la a, hmun langsar bera a thut avangin mitinin an hmu thei a. Dan bu chu a han keu chuan an vaiin an ding a. Ezra chuan, Lalpa Pathian, Pathian chungnung bera, engkim Pathian, engkim ti theia chu fakin awm rawh se, a ti a. Mipui chuan ban pharin, Amen! Amen! an lo ti a. Leisi a bawk khupin Lalpa chu chibai an buk a, Levia chi Jesua te, Anituha te, Serebia te, Zamina te, Akuba te, Sabethaia te, Hodia te, Maianasa te, Kelita te, Azaria te, Zozabada te, Hanana te, Lepia te chuan mipui chu an zirtir a, mipui hnenah dan chu an chhiar a, an hrilhfiah a. Dan thil phut mipuiin an han hriat chuan an thinlung a khawih hle a, an tap ta chum chum a. Puithiam Ezra, dan thiam mi leh mipui zirtirtu Levia chi te hnenah ram awptu chuan, Vawiin hi Lalpa ni thianghlim a ni, in lamah haw ta ula, ruai ṭheh rawh u. In chaw leh uain chu a nei lo te pe ve ang che u. Vawiin hi Lalpa tana ni thianghlim a ni, ngui suh u. Tun hma ang khan a ti ropui leh dawn a che u, a ti a. Levia chi te chuan mipui te chu thu an pe a, Vawiin hi Lalpa tan ni thianghlim a ni, ngui suh u, an ti a. An za chuan in lamah an haw a, hlim takin an ei a, an in a, engmah nei ve lo te chu an sem bawk a. An hnena thu chhiar chuan an rilru a khawih em a, an lawm a ni, tichuan an lo pungkhawm a.